Zawngchal nen kan insual, ziaktu Bawiapu. Sanghnih kum khan kan khaw thenawm Sailam khuain Serchhip Bukpui ram ep an rawn nei a. Chutah chuan ka nau nen vaithang kamin kan riak a, mat lui dung kan zawh chho va, mat lui hi lo fing khat velin an rawn nei pawh lo a ni. Anmahni pawh hian lo mawng ber atanga mat rawn kal pawhna an nei a. Chutah chuan kal chhovin thlam lo awm hmasa ber dawttu-ah risk turin kan innghat ta a ni. Sana kan nei lem lova, thlam kan thlen hian chawhma dar 11 vel a ni ang. Tichuan, zial te kan han zu a, kan thu hahchawl a. Kan thut hahchawlh hnu chuan thlam bul leh a piah mualah te chuan sazu hnu hma awm leh awm loh te kan va enkual vel a. Sazu kawng leh hnu hma chu a lo awm na meuh mai a. Rei pawh en lo chuan thlamah kan let phei leh a, ka nau nen chuan vaithang kam turin kan inpu chhuak ta a ni. Sazu kawng chu a tamin a thar tha hlawm hle mai a, kan kam zo hma viau mai. Tuman la kam ve hek lo le, thim hma pawhin 70 ngawt kan awk nghal der mai. Eirawng te bawlin kan sazu awh pawh chu tlai zanriah hmeh turin kan siam nghal hmiah mai bawk a. Zupawl thau tak han hmeh zet zawng a tuiin eng samah hian a tluk lo ka ti ve tlat. Puar taka kan ei hnu chuan vaithang en nan a la hma bawk a, namthlakah thuin Zozial ka han zu vang vang mai a. Zozial kan han zuk vang vang mai hi chuan dam man a awm thin te a nia. Tichuan le daruk velah chuan thang chu kan han en ta a. La kamna ngai lo a ni bawk a, a te nawi chhiar tel lovin 40 kan han awk mai chu a nuam ve ngei mai. Thlamah chuan a ril te lain kan rawh nghal a, a tawi zawngin sawi mai ang. Zingah vaithang te chu sut pahin kan han fang kual leh a, zan lam aimah khan a lo awk hnem leh a. Zing lama awk hi ka hre chiang tawh chiah lova. 50 chuang mah a ni ang. Vaithang kam thin chuan a nawmzia leh a kam leh en a phurawmzia inhriat vek kha. Tukthuan eikhamah chuan kan han chawl vang vang a, dar 11 velah chuan kan riahna thlam lo lu lamah chuan kam leh turin kan inpu chho leh ta a. Heta kan kam zo, thlam lam pana kan chhuk thla hi alawm, zawngchal nen chuan kan insual tak ni. Zanriah chhum hun aia tlai tawh mah ka thang chu ka kam zo tawh a, ka nauin thang nga vel kam tur a la nei a. Ka lo zuk chhuk anga chawtui tur te ka lo zut chhuang ange ka ti a. Aw, ka kam zo tep, lo zuk chhuk rawh a ti ve mai a. Thlam lam pana ka chhuk thla chu kan riahna thlam chak lawk a, bete kawnga an tlar chhoh dul mai chu zawng rualin an lo tlan chu niin min han hmu chu a rual ho chu vau lamah an tek phei sup sup mai a. Vau hi kawng atang hian mau tlawn tluk vel, mau tluan tluk vel a ni ang ti ta ila inhrethiam mai awm e. Chutia a rual dang vau a han tlan phei sup sup ta chu bete buk kar atang chuan a pachal lian zet mai, a bak pawh buk chhup tawh dum thul mai hi kawngah chuan a sawt thla ta tho mai a. Chhak lam chu rawn hawiin min hmu chiah chu then thu chungin pen li nga vel ka lam pana rawn kal chhovin kawngah chuan a thu ta a, kei pawh chu ka ding ve ta a ni. Zawng nen kan inkarah hian Kawng hi kawi thum vel a la awm ang. Chutia kan ding ta chu min rawn pan ta a, ipte ka chem chu phawrhin min hlau lo hle mai maw? Kei pawn ka hlau lo che tiin ka pan thla ve zel a. Hlau hmel pu miah lova ka pan thlak takah chuan a ding ta a, ka pan thla zel a, kan inkarah hlam hnih vel a la awm ang tihah chuan rang deuh mai hian mi rawn bawh ta mai a, sah hman pawh a ni lo. Ka vai rualin mi rawn nang ching a nih ber chu. Ka chem ka lo vai kha ka ban puamin a lu a zuk nghawkna lamah ka chem ka lo hum nghet tawk lo deuh nge ni, chem chu ka thlauh ta daih mai a. Chhar lehna hman ni tawh hek lo le, ka malpuiah min seh ta a, keiin a baksamah ka ṭham ve thung. A sehna ropui si. Ka kut vei lamin a baksamah ka kek a. Ding lamin ka hnek chawrh chawrh mai a, a mit ko chu ka hnek kak ve a ni ang, a thi ve nasa mai. Ka nauthang kam zo rawn chhuk thla chuan min rawn hmuh ve leh. Enge ni? tih pahin a rawn tlan thla nghal a. Kei chuan, Hei, rawn tlan rawh, zawngin min seh, kan insual ka ti a. Lo thlah miah suh aw tih pahin a rawn tlan thla zel a. Chutia pakhat aia kan tam tak avang chu a ni ang e, min sehna chu thlahin tlan chhiat a tum a. Keiin ka bawh zui a, a bakbukah chuan ka ṭham leh a. Chutia ka han ṭham chu ka kutah a rawn seh a, a ri sawk mai a. Ka nau rawn thlen rual deuh thaw chuan ka thlah ta hlauh mai a, a chem chuan a rawn vei nain a sat fuh hman ta lo. Ka nau lah chuan, Lo thlah suh ka tih che kha, i lo thlah hman chu aw, a va han pawi tak em, a ti vawng vawng mai a ni. Zawngmuat hmu tawh chuan in hria ang a, Mizorama kan zawng neihah chuan a lian ber a ni ang. A ngho a seiin a zum bawk si a, a seh chu a na khawp mai. Ka kut a seh takah chuan chelh reng thei kha ni tawh bik hek lo le, kan chhuah ta kha a ni a. Ka thin a rim em em mai a. Hemi kum hian kum 36 ka ni a, fa naupang te te pathum ka nei tawh. Ka nau hi tlangval kum 18 fel a ni bawk. Thlamah min kuah thla a, Zanah pawh vaithang ka en ve thei ta lo. A tukah chuan ka mal leh kut chu a vung nasa ngang mai a, vaithang han kam zel thei ka nih tak lo avangin a tukah kan haw ta a ni. Ha aiah ha. Hnam pasal tha ka pa thianpa Pathanan an ram mut lai chanchin ka pa hrilh hi kan sawi leh ang e. Pathana sawi angin ka rawn sawi mai ang a. Kum sangha zakua sawmruk pakua kum a ni a, a ni leh thla tak ka hre chiang tawh lo. Hnam sipai te khan India sipai kan hlo avang hrim hrim ni lo khan keimahni vanga mipui ten an tawrh leh thin avang khan a pumpelh theih dan a awm chuan kan peh hel hram hram thin zawk chang kha a tam mai. Chutiang avang chuan ramhnuaiah Chhuan eng emaw zah kha kan nghei thin a ni. India sipai te an hrangin ei tur han lamna mai tur pawh hre lova kan awm kha a tam em em thin a ni. Chutiang a nih avang chuan mahni chipui Zokhaw lamah ei tur kan lam ngam lo avangin Tuikuk khuaah kan lam deuh reng mai thin. Chutia ei tur kan lam ngamna awm chhun Tuikuk khua kan lam zin tak deuhah chuan an lo ning em em tawh mai hi a lo ni a. Ni khat chu eitur nei lova kan awm leh tak avang chuan inthlahrun awm teh mah sela Tuikuk ho khuaah bawk chuan eitur lamin kan kal leh ta a. Hemi tum hian mi pasarih kan ni zanah kan lut a. Anni ho chuan midang ang lo takin min lo be tha viau mai a. Keini lahin ruahmanna an lo nei lawk tih kan hre der mai si lo. An khawtlang hruaitute chuan zaninah riak rawh u. Naktukah vawk kan talhsak ang che u, an ti a. Keini lah kan kal chau tawh bawk nen, chutianga vawk sa ei tura han awm tur chu kan hnar phal lo khawp mai. E, a va lawmawm dawn ve le, kan ei lohna a rei tawh si a, chutianga vawk te min talh phal dawn a nih ngat chuan kan riak anga ni mai alawm, kan ti ve mai bawk a. India sipai pawh tunah hlauh tur a awm lo, an lo kal lovang an tih leh hnu chuan an haw darh ta a. A tukah chuan vawk chu min talhsak ta ngei a, tlai lamah chuan kawt zawlah changel hnah phahin chawhlui chu an siam zel a. Tichuan, tuikuk vawksa hmui tak mai chu ei turin kan kil tan ta. Keimahni ho chu lui khata kil hran phal lovin, In ei puar lo palh ange, sa te kha in lo lam ngam lo palh ange tiin khawtual mite hluiah chuan Pakhat te tein min sem darh zel a, keinin an tum kan hre si lo. Thuawi tak chuan an mi tih ang chuan kan awm ve zel mai si a. Chutah le kan han ei ta chu kan ei chan ve velah chuan an chem pai ruk chuan mahni bul theuh mi chu min sat ta vak mai. Thil mak deuh mai chu ni danga min ning em em tuna taka that an han thawh ta hi eng emaw ti takin ka ngaih a tha lo deuh tlat mai a, ka rin ang ngeiin an che ta phut mai kha a ni a, kan vane siamin kan thi fai vek lo hlauh mai, Pathian min venna liau liau a ni. Tichuan chawba laklawh pawh sawi theih tawh hek loh le, a rem remah kan tlan darh ta hlawm a, hnam sipai te hi pasarih kan ni ka tih tawh kha, pahnih an sat hlum a. Pathum na takin an hliam bawk a, kei erawh ka lo thli hman hlauh a, min sah nawn leh hmain ka inthiar fihlim hman hram. Chawhlui kilna em a silai ken zel thu a awm si lo va, kan riahna inah khan kan lo dah ve mai si a, min sah hlum hlau va a rem rem a tlan chhia kan ni bawk nen silai la hman ta lo chuan ramhnuaiah kan tlan darh ta ringawt mai a ni. Ramhnuai zan thim hnuaiah chuan kan han inzawng khawm nain inauh ngam a ni si lo va. Hemi zan hian tumah kan inhmu ta lo. A tuk khaw enah eng emaw ti tiin Hnuna nen chuan kan inhmu ta hlauh mai a, kan thian dangte chu kan zawng dun ta a. Tichuan, khua atanga hla vak lohah chuan hliamna tak tuarin mi pathumte chu kan hmu leh ta a ni. Pahnihte erawh chu kan zawn ngial pawhin kan hmu zo ta lo. An tlan chhuak ve hman ta lo nia kan ngai a ni. An lo sat hlum ngei a, a hnuah a ruang kan phawrh leh tho. Kan thin a rim em em mai a, engtia tih tur nge niang tih kan han sawi ho a, pathumin hliamna tak an tuar bawk nen a rang lama kan hotute hriat tir a tha zawka kan hriat avangin headquarter lam chu harsa tak chungin kan pan ta a ni. Tichuan, ni hnih leh zan hnih kan kal hnuah chuan kan thleng ta a. Kan hotuten an han hria chu an thin a rim khawp mai a, an kah hlum vek nghal mai an duh laiin an kal nghal chung chung chu an hlau thawng ve ngei dawn a, an vi bo hlawm ngei dawn a, i nghak hlek zawk ang, min ti an tum ta lo a ni ange an ti awm hunah kan han thawng thut dawn nia an ti ta zawk a. Thla khat dawn a ral hnuah battalion khat kan chho leh ta a, hetah hian kei pawh ka tel leh. Zan dar 20 velah khua chu kan lut thut mai a, in tinah pathum ai tlem lovin kan insem a, kan rin ang ngei chuan an lo ral muang hle tawh a ni ngei ang. Tichuan le chhungtin mai chu an tual zawlah chuan kan khalh khawm ta a, mipa puitling chin tawh zawng chu kan hnungkhirh nghal vek a. Tichuan, pa ho chu ek lenin kan thut tar tir sauh sauh a, a hmasa ber atang chuan hawlh chilhin rifle in kan kap ta mai a, an tu zawih zawih mai mawle. Chumi hnuah tlangval ho kan han thut tlar tir leh a, a hmasa ber atang chuan kan pu chuan an kap leh ta hmiah mai a, an tu leh zawih zawih mai chu an nupuite leh an fate ho an tap chuah chuah mai a. A hnu leh tur hre lek lovin min han sat vei a, an ti fuh lo khawp mai, tiin Pathana chuan ka pa hrilh a ni. Kei pawhin ngaihthlak nuam ka lo ti khawp mai. Zawng kan zi. Tun hma sangkhat zakua 75 sarih ruk sarih riat kum vel khan kan khua hian zawng kan zim thin a, A nuamin hlawhtlin tum phei chuan kan that hnem thin khawp mai. Kan gym tawhna zawng zawng hi chu kan sawi seng lo ang a, a bikin tlang au lam neih kuma kan gym kha ka hriat china kan hlawhtlin tum ber niin ka hria a, chu chu tun tum atan chuan han sawi bik ta ila. Pawl tlak hnu lawk lo lama hmarcha te leh tih tur pawimawh tak tak a tam zawk chuan vaihlo te pawh an lo deuh ber a. Chuti anga lo lama kan kal lai chuan a kum leh a ring thar tur lo lo vat tawh te pawh an awm nual bawk thin. Chul lama vaihlo lo leh pawimawh dang tia feh ten lo chhunga zawng rual rawn lut an hmuh chuan a feh ho te inhrilh khawmin zawng zim chu an rawt thin a ni. Helai hi han sawi fiah lawk ila, tun hma thingtlang lo neih chu inzau o ut mai kha a ni thin a. Chu inzau o ut karah chuan hmun rem lo leh ram chhengchhia awm tawk a lo awm ve thin a. Chutiang ram chhengchhia chu lo vah laiin neih tlak a nih loh avangin an vah kan thin a ni. Chutiang vah duh loh chu ṭin chanve hmun lai te leh chu aia zau te pawh a ni thei. Zawng ho hian chul thlai la awm chhun maite leh bete bekang pawh an rawn ei thin a. Kan sawi tak, a lo atana neih tlak loh lo chhunga vah loh ah khan an tawm ta thin a ni. Chu chu lo hmu an awm chuan midang feh ve ho te an inau khawm thin a, lo lama feh an tam lo va, Zawng zim tham an awm dawn loh chuan in lamah midang pun tur an intir mai thin a ni. Zim tham an awm hma chuan lo lama lo awm te pawh khan lo ti thawt thawt bik lovin lo ti ral khel lo thei ang berin midang lo thlen an lo nghak mai thin a ni. Hemi tuma mi pawh hi lo lama feh kan tam loh avangin in lamah midang pun turin kan intir nghe nghe. Tichuan, chu hnu lam hret tawhah khaw lama mite pawh lo thleng thla tawhin zawng ho ti ral khel lo thei ang ber chuan vah loa zawng awmna chu kan hual ta a. Kan bula mite inban phak tawk velin kan inzar pharh ta a. Hei hi kan tam leh tam loa zirin kan ding zingin kan ding zing lo mai a ni. Tichuan le upa ho sawmrual zet chuan vah loh mawng ruamah chuan a khar an lo siam ta zar zar a. A khar siam hi thingtuai leh mau a remchang apiang hmangin an siam mai thin. An siam zawh hma chu vah loh chhunga zawng awm kha mahni duh dan ang anga lo kah emaw thah tum a lo beih ngawt loh tur a ni. Amaherawh chu zawng ho khan an dinhmun a ral muang lo tih an hria a, vah loh chhung atanga rawn tlan chhuah tum an awm chuan Sairukherin emaw tiang lo leka lo dan tur a ni. Silai a lo kah kha chu phal miah lo a ni. An dinhmun him loa an hriat ve tawh chuan puh rukna tur an dap ve char char thin a. Chu tak chu mahni zawn ami kha hei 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 lo tih a lo dan let zel tur a ni. Hetiangah hian a hualtute indaih a ngai khawp mai a, hlawhtlinna leh tlinlohna a innghat thui em em a ni. Khar siam lam hian sawi fiah leh lawk ila, Patling hlam bial velin thingtuai leh mau pawh kut tum leng tawk vela ram chhuak vekin a kawngka hi chak lam hawiin an siam a, naupang luh theihna tawk vela zauin an siam thin a ni. Tichuan, an siam zawh vek hnuah khar chhungah chuan hnahchhawl an hnawh lut teuh a, An luhkim hnuah a kawng khartu tur an ruat bik a khan a khar ta hmak thin a ni. Kan hrethiam ang chu maw? Tichuan le, a khar siamtute lam an inpeih thu min rawn hrilh tir tawh hnuah chuan a lu lam ber atang khan an rawn haw haw thla zel a. Kan zawn an rawn thlen chiah zel khan an rualin kan hual thla ve zel a. Chutiang chuan mahni duh dan ang anga lo ti ve thawt thawt lovin awmze nei thlapin kan hual thla zel a, Sairukherh neiin an perh bawk a, kut kan beng ri vak vak bawk. Mak deuh mai chu a bikin zawngmuat ho hi zim an nuam ber a, thingkung a lo awm pawh leiah an chhuk tlat zel hi a mak ka ti thin. Puk a lo tawm an awm duh khawp a. Chung pawh chu khawrh chhuah vek an ni thin. An inhnawh khawm theih khawp a, patling tawm theihna awm lekah pawh hian sawm rual te pawh an lo tawm thei tlat zel mai. Chutiang chuan pukah te pawh lo tawm bawk mah sela, chuti zozai mihring zimtu awm ta chu an tawm rei ngam chuang hlei lo va. Kan kir leh lawk ang a, khar atanga mau tluk vel turah hian an tlan tlang tur lo dang turin si ang hian an lo intlar kual vek thin. Sawi tak ang khan rawn tawn tlang lui tur an awm pawhin feiin an lo chhun mai thin a ni. Silai lo kah kha chu an phal lo. Silai khan lo kap ta se a ri dur dawn a, khar chhunga tawm tawh sa pawh kha an tlan chhuah leh vek an hlau a ni. Tichuan le thingkungah awm ngam tawh hek lo le, leiah chuan an tlan thla ta zut zut hlawm a, a khawi rual atanga a chal lian pui pui khar chhungah chuan an lut ta zel mai a, khar hi thingtuai leh maute pawhin an kih hnawk hnan vak thin a ni. Chu chu mihringte anga fing lo nafam chuan tawmna remchang takah hmangin an lut zel mai a ni. An lut zo ta maw tihah chuan a kawng khar tura an ruat bik chuan a khar ta hmak mai a. Chumi hnuah an kih hnan hnawk zawng zawng chu thian faiin khar chhunga an chhawl dah ho pawh kha an pawt chhuak leh vek a, zawng hlang chu an awm ta a nih chu. Tichuan. A ti tur bik a an ruat khan an feiin a rem rem kha an chhun rah ngawl ngawl ta mai thin a. A hun laiin nghalin chim awm viau thin mah sela khar chhunga awm an han chhun rah ngawl ngawl mai chu an khawngaih thlak duh ngei mai. Chuti anga a rual zo zai zingah chuan naupawm naupawm eng emaw zah an lo awm thin a. Khawi dam thei rual tawh chin kha chu inchuh buai miah lovin kha kha keiin A kha kha an innei ve rawh se, an ti mai thin. Tichuan, meipui an chhep a, an rawh hnuah chandar lehin inang vekin chhung tlem pawhin minang chan ang tho changin kan insem ta thin a ni. A lu erawh chu nau sawngnawi deuh nei te an chantir bawk thin. Hemi tum hian ka hriat sual loh chuan 67 vel kan ti hlumin ka hria. Ka sawi dik chiah lo a nih pawhin 60 ai chuan a tlem lo hrim hrim a. Chutiang chuan kum tin phei chu a ni lem lo va, zawng an nghal kum leh lo chhunga an rawn luh fuh changin kan zim thin a ni. A chang chuan savawm te pawh zim chhuah chang kan nei bawk. Hemi tum hian saza chal deuh kan zim chhuak tel a, kan ti hlum nghe nghe asin. Zawng sa nen, saza sa nen kan hawn a nih chu kan hlawhtling khawp mai. Khang hun lai kha han ngaihtuah chang hian a lunglen thlak khawp mai. Kha savawm nufa mak deuh kha Thuruk lui leh Zehtet inkara ka thil tawn. Kan unau hi pariat kan ni a, ka u ah hian hmeichhia pathum ngawt an awm avangin ka pa hian mipa a awt em em mai thin a. Kan piang ve ta hi ka pa chu a lawmin nikhua ka hriat tawh viau hnuah ka nite leh midang ten ti hian min hrilh thin. I han pian a, i pa lawmzia chu a hmu apiang hi a hrilh zel mai a, zawh hma hmain tar an ni emaw nula tui chawi tur thleng mai hian a hrilh zel mai thin. Tui chawi ngai hlei lo khan bal ṭin a kawt a, zing tak takah tui chawi hian a liam zung zung mai thin tiin min hrilh thin. Heng kan sawi vakna chhan hi ka pa hian min duat em avangin khawiah pawh kal dawn se kal ve, zui ve tum tlat ka nih avanga kan thupui ber hi tawng ka nih vang a ni. A chunga ka han sawi tak ang khian a lo vat tur pawh tap chunga ka um zui avanga min letpui leh a, fe a thulh thak chang pawh a awm fo bawk. Ka pa hi ka chhang pian thleng pawha nuthlawi rima zan tin mai leng chhuak thin a ni a, kei hian nuthlawi rimna pawh ni se kal ve ngei ka tum tlat bawk. Kan inthlim zak zak chang lah a tam mai. A leng tur ka ngen loh nan tiin zanah lehkha chaih te min han siam leh rih thin a. Chuti anga a thil min siam sak ka buaipui hlan chuan a lo kal leh daih mai thin a ni. Sikul te ka la kal lo avangin a feh tur hi ka ngen ngei ngei a ni mai. A chang chuan thui tak ka um zui avanga min hruai ve mai chang a awm a. Lam hla neih kum te a nih lem loh chuan hruai loh theih lova ka lo va kal khalh thin avangin min hruai ve hi a tam zawk a ni ang. A hlo thlawhna hma bak zelah ka awm ve mai a, thawnthu min hrilh thin. Tuk khat chu a lo vat tur ngen leh ngei dawna min hriat avangin vir mep tlan vir ti zawk ila inhrethiam zawk mah ang. Chutiang chu min han siam leh teh teh a. A hun lai ang zia zela naupang ten kan chin uar kha a feh tur ka ngen loh nan min siam sak phawt a ngai fo thin. Mi pa te kal rual hian a kal hman meuh lo a ni ber. Hemi tuk pawh hian tlanvir chu min han siam sak a, Kha le, sawtah sawn va tlan la, a vir char char mai ang tiin min han pe a. Tichuan tlanvir chu la in ka han tlanpui ta a. Ka lawm ngang mai. Mahse, min kalsan leh daih dawn tih ka hre chhuak a, ka tlanvir lam pawh chu ngaihtuah ta lo chuan ka um zui leh ta a. A lo vat tur hian naupang kal ve na chi a nih loh avang a ni ang chu. Tap chunga kan um ta thin chu a lo ding tawp a, min letpui fo mai. Hemi tum hi chuan tlanvir lam kha ka lo buaipui rei deuh a ni ang, ka um pha mai lo. Ka net leh lawk ang a, heng zawng zawng hi chiang taka hre rual ka ni tawh. Kum ruk atanga kum riat ka nih thleng hian um zui ka la ching a ni. Um phak ta mai lo chu tap chung chuan ka kal ve zel a, ka kal thui zawng kha ka sawi thiam lo va, kem khat aiin a thui mah ang. Chutia tlan deuh titih a ka kal zel lai chuan thlang lam atang hian savawm no hruai an rawn chhuak hlawl mai a, kei pawh chu ka ding ve nghal chawt mai. A no chu pathum an ni. Khatih lai khan a sum zawngin ka la hrethiam lo va, tun hnua ka mitthla leh dan chuan sum thum chu an ni ngei tawh ang. A pui chu lianpui mai niin kawngah chuan a thu hun hun mai a. Kan inkar hi pen nga vel bak a ni lovang. A no pathum chuan min rawn pan phei a, ka khup leh chawn velah chuan min hnim vut vut mai chu ka tap ngam lova, ka ding sai ngar ngar mai a ni. A pui chu mihring din ang hian a ding ur mai a, a awm chu vi ang hian a var kulh mai. A no pathum te chu ka kawng vuanin an rawn ding a, ka zak te, ka dul te chu an hnim vut vut reng mai a, hlau tak ka ni. A pui ber chuan mi rawn pan ve ta lo chuan a bul vel hnim kual dun dun pah chuan kawng chhak lamah a peng chho ta tlat mai. Kopang hi fit hnih vel lek tur a ni a, a peng chho chu lo chhuk lehin a ka ang zuau zuau pah chuan a fate pathum, a no pathum hnenah chuan lo kal rawh u, tun china a pa ngen leh chuan kan ngaidam tawh lovang tih ni awm tak hian a fate chu a kohin kawng chhak lamah chuan min pensan ta a ni. Thil mak thlan chhuah te zinga tel loh theih loh a ni tawp mai. A no pakhat chauh pawh khan min bei se, kei naupang kum riat mi vel lek chu min han chin hneh dawn nen engtin mah min ti na lova, min kalsan leh mai kha a mak tih bakin sawi ngaihna ka hre lo. Chuta tang chuan Ka pa feh tur hi a ruala min hruai a nih loh chuan ngenin ka um zui ngai tawh miah lo, ka sim chiang khawp mai. Ka pa lo hawn hnua ka han sawi chiah mai chu him dam taka ka la awm bawk si, hlauthawng thin ur bawk si hmel kha tun thleng hian ka mitthla ah a la cham reng thin. A pui chu engtiat nge tia min zawh chuan A naupang nafam chuan a sum zawngin hrethiam ve hek lovi, U Rinpuia te bawngpui tiat a ni ang ka ti mai a. An dawhzawm danin, an ngaihzawn danin sumruk chu a ni ngei ang an ti a nih chu. Thubelh, ka pa nena kan inlaichin dan ka sawi teuh mai a, khang kha a tul vein khat atanga inkah pup chaw chho kha a ni ve tlat a. Ngaithlatu ten in hriatthiam hram ka beisei a ni e. Thuruk lui leh zehtet inkara ka thil tawn. Veng chhungina thuruk chung ram lo thlawh hma an neih kum hian kum thar zawh hlimah ka thian padinga nen Sazukua kan lai a. A kum tak hi ka chiang tawh lova, kum thar zawh hlim a ni tih erawh ka chiang hle. A kua hrim hrim chu kan lai tam khawp mai a. Kan zei vak lo nge a kua kan neih tam ang huin kan man chau khawp mai. Chawhma lamah phei chuan kan man miah lo va, chawhnu lam ni suk chen dawn ruai tawhah a hlei rual an tih ang vel pahnih leh a patil tawlh pakhat chu kan man ve hram. Kan la man tlem avanga man belh beiseiin haw hun tawh lam reng kan lo ngaihtuah si lo va, ni chu a lo tla ruai tawh chu niin Dinga chuan E khai, ni a tla dawn, haw a hun tawh, haw ang a tih takah chuan a lo tlai tawh na ngiang mai. Chutah le haw kan han tum chu kan haw duhna lam a inang ta tlat lo mai. Anin kan kalna lam tlang kawngah haw a duh a, keiin Thenzawl kawng motor kawngpui lamah haw ka duh bawk si. Tlang kawng lam hi chu a hnai zawk ngei a. A khawi lam zawk zawkah pawh haw ila, kawng chanve pawh kal hmain kan thim tho tho tawh dawn avangin motor kawngpui lama haw chuan motor lo kal remchang a awm ka beisei vangin Thenzawl kawng lama haw rawt ka ni a. Anin a awm teuh lo, a hla ropui si, kan ti fuh lo zawk ang tiin a duh bawk si lo va, kal duhna lam inang ta lo chu sazu chu kan insem ta. Anin a patil tawlh pakhat a chang a, keiin a te pahnih changin kan haw duhna lam ve ve ah chuan kalin kan inthen ta a nih chu. Kan sazukaw laihna lo atang hian Thenzawl kawngpui inkar hi lo fing khat zet chu a ni ang. Kawngpui ka thlen thlak hian a thim chu a ni deuh ber tawh, a la inhmuh theih rei ruai ang chu. Kawngka pawh thlakna hi thuruk thlang fe ah a ni a. Kal chhoh zelin thuhruk ka thlen chhoh hian hmai te phihin zial zuk chanve vel chu motor beiseiin kan ding vang vang a. Rei ding lovin kal phawt ila, a lo kal piang ka lo phar mai ang tih ngaihtuahin ka kal ta zel mai a. Hemi tum ber kher hian Thenzawl lam atang leh Serchhip lam atanga motor rawn kal. A khawi zawng mahin a awm lo hrim hrim. Khami kum kha Sanga zakua 14 emaw Sanga zakua 15 vel a ni tih ka hria a, tun ang hian motor a la tam lo hrim hrim bawk. Zehtet ka hnaih chho tawh tihah chuan ka hma kawngkawi a kal liam tur chiah kawr var leh kekawr bul var ha hi ka hmu zuai a. Kalpui ka nei dawn hlauh e tiin ka um ta sauh sauh mai. A chang chuan a tlan te pawh ka tlan nain ka um pha thei reng reng lo. Kawng mar lai ka thlen chiah khan kawi a liam tur kha ka hmu chiah zel a ni. A kal liam chiah khan ka tlan thin a, a ngai reng zelin ka hlat ngai rengin ka hlat tho zel. A tir chuan kalpui remchang ni tura ka ngaih avang khan ka lawm viau a. Kawli kawi nga vel tlan chung pawha hnaih theih miah loh a nih tak atang chuan ka hlau deuh ta tlat mai. Ka um duh tawh lova, ka hlauh deuh avangin ka dinmuan san deuh mah zawk a. Inhlat fe tawh tura ka ngaih hnuah chuan muang changin ka kal leh ta a. Min lo nghak ve nge pawh ka hrethiam tawh lo. A hma ang chiah chuan kawng kawiah liam tur chiah chu ka hmu leh ta tlat mai le. Ka hlau ta khawp mai a, dinmuanin awmzia a neih chuan lo avangin ka kal ve ta zel a. Kan inhnaih dan hi kawng kuala zir a ni mai, kawng kuala hnaih leh ka hnaih a ni mai. Tichuan kawng kual kan tlan chhuak leh chu Zehtet lui a lang nghal. Ani pawhin Zehtet chu a thleng chiah. Zehtet lui hi kawng atanga hla lo te ah hian Lung lak nan an lo hman tawh vangin kawng thleng hian lung thil nawi a rawn tawlh cham thla vek a. Chumi lei tawlh ah chuan thing kang bung lian pui mai hi kawng atanga chil chhak phak maiah a awm a. Chumi thing kang bung lian pui mai phenah chuan ka hma kal pa kha a awm ta tlat mai. Kawng atanga chil chhak phak mai a ni a, kawng a kual tawh lova, a chho lai ngei pawh ka hmu a. Thing phehna a awm hi chu a thu niin ka hria. Din chuan koki chin chu lang ngei tur hi a ni a, ka ding ve ta ringawt mai a, tih ngaihna dang a van vang duh kher em. Kan inkar hlat zawng hi naupang lungvawm phak ang vel lek a ni ang. Ka va pal tlang hreh ngai em. Let leh ngawt dawn ila khawiah nge ka awm chuan ang. Ka ding a, ka hawi kual mai mai ta ringawt a, tih ngaihna dang ka hre si lo. Thing phehna a lut lai ngei ka hmuh a, um phak theih loh. Chutiang mi maksak chu kal pelh phei chu ka hreh tak zet a ni. Tih ngaihna dang awm hek lo le, let leh ngawt thu a awm si lo. Ka inti pau khauh a, eng nge maw ka saza awk lo eitu savawm pawh ka hmachhawn ngam alawm aw le, khatiang mai mai hlauin ka khawtlai hauh lovang tiin ka bawk tuthlawh ka pu a. Ka ding lamin ka chempui ka hum a, ka pan phei ta le. Zep thu a awm lo, in la pau khauh ngial mai la, ka kal pel chak lo tak zet a ni. Ka hnaih phei zel a, a zawn ka thleng ta, ka hawi chho chiah lo nain ka mit sir chuan ka melh ru deuh. Melh ru zeuh mai chauh ka nih avangin hmuh ka neih awm ka hre lo. Tlang kawng lama ka haw ve ta lo kha ka inchhir khawp mai. Kan kal pel phei chiah zawng tukhum a chhah duh ngei mai. Ka lu hian arbawm a tiat in ka hria. Tichuan, kawi khat ka liam chiah chuan min zuitu an awm tih ka hria. Hawi let ka tum lo. Min rawn tih phawt chuan ka sat hman awm em mai ti chungin ka kal lui ngar ngar zel a. Mualvawm lui ka thlen hma hret hian mi zui thawm chu ka hre ta lo. Mualvawmah hian mi dum ho hnathawk sawm vel zet tur an lo awm a. Sazu kawr nan ka nawlh ka hman zawh vek tawh avangin meizial a kaiin an bukah ka lut zawk a. Meizial ka lak kai zawh ve leh engmah pawh sawi lovin ka kal leh ta nal nal a, in ka thlen chuan dar kua a la ri lo deuh. A tuk zingah bazar ah dinga nen chuan kan inhmu a, nimin khan motor chu i hmu em? min tih chuan hmu e, thu ruk ka thleng fel chho tih ah khan zip pakhat a lo kal hlauh a, Ka chuang haw ve daih a, ka han tih chuan a awih lo ngang mai. A hnuah ka chanchin hi ka hrilh leh ta tho a, a hun lai chuan khatiang baka ka pal tlang hreh kha ka la hre lo.